AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Pasaltha RALDOTAWNA bung somle pasarina Ziaktu Marina Punte Ziaktu Edialapa Punte bung som parukna kan recap lokang RALDOTAWNA chuan in khua in soi hi karing chete lo khoi khua nge in ni tak in soi lo ni ka chuan in vai hian dama in kir chu in be seidu ting su si tlang wa rual the thin tirimi thil lo om top ko kan yasin ni pa chuan an mi man te chu rum deuh tak hian a han bela ma se tu ma reng reng chuan soitum hmel an putak lova chuan RALDOTAWNA chuan in soidon lo mo ti pa chuan a chem chu phoin ama nai ber tur tlangwal pakhat chu a beng a hle sak tam ya maya chu pa na tilotuk chu a trengal chel chul mai RALDOTAWNA chuan in soilo ni chuan zoi zoin in beng ka hlep vek photang si tlang pui wal rol te u in chem a hriam to kem ti in a han trong zui zata an ni la chuan phur zet mai hian hriam te reng mai a ti pa chuan an mi man te chu an pan tang hal vat loma chu ta je jong ro zi nga chuan doi je pho mi che theilo chunga kut thak chau khaim ni in thiam malle malin tu gamin beidon chu aron ti ta thot mai RALDOTAWNA chuan tlangwal tan hela chuan naute u du tok ro le kha ui hurang maya chiao chiao ka han phel sak te u ani nen khan thil soi fel tur kan ni je chumi hnuwa chuan an ka an la an du lo le an beng kan hle sak vekang aron ti ta cheu cheu mai tlangwal te chuan Pasaltha ro zi nga chu phelin ama milulak chem chu anan peta ro zi nga chuan kan ne che chuan kanaw te nen hian min chhuwa turani aron ti vele tangat mai RALDOTAWNA la chuan ol samset mai hian ni te lule a ma se hi reng ro min ne lo ni nga chuan inaw te hian beng an nei to lawang abak song chu ka soi theilo ati ve tangat maya ro zi nga chuan I thu thiama iding ngedang tro ti pa chuan tual zaw lam pan chu aron pan ta chat chat mai RALDOTAWNA chuan Pasaltha chuan an thu an zu ve mai mai ngai lo alo tilet ve mak boka ole bung som pasarena kan kayang in beina turin mun chu anan zo ol zaw deuh taloma loi tlang tlangwal te chu an zam chele to mai RALDOTAWNA min than ziala an lo she fo to bok nen an Pasaltha chuan an nei lo chuan an chan a chau tur zia chu hria in an chan chuan mai an chan po atluk don lo ti chu an the chiang ro pui si ro zi nga chuan in ring ro le Pasaltha aron ti ta ka chuan RALDOTAWNA chuan dar chhin uk pa in ka in pe reng alo male I che thun kalong nga ke alo tilet ve thunga chu vele ro zi nga chu aron dok chuak ta jok mai chumi pa chuan amilulak chem chu aron vai lew ta jok joka RALDOTAWNA chu a om mai bik lo a kol nam chu phoi dok jokin ro zi nga chem chu alo la lew zung sung mai chem le kol nam hanin ma chon chu an mang thiam dun boka a mu nom tak zet zetan yang ka ho hian an lo en hloma ro zi nga chuan chem mang zo khani ti in theran chungin nai chil zel chu atum chu ni chu tiang bokin RALDOTAWNA po chuan in nai chil tuk chuan aduangin man roa a kol nam se pui mai chu a chelek theidon lo ti hria in a tol nung le zau zau thina chu ro zi nga chuan a mu chuan bidoi zepa tol nung hur lo khan minan ma chon ta che a han ti tuar tuara RALDOTAWNA la chu nui then tha chung hian ani o mi hoi sen pa ti pa chuan ro zi nga chem ron vai chu dang du to lo chuan a kun niam ta thuta chumi rol chuan a malama chuan dok chuak ngal jokin chumi pa chuan a kol nam chu an potol hroi maya ro zi nga banding lam chu a kak ta loi mai ro zi nga po chuan chu tiang te thut thil thlen chu be se hek lo le
aban kakpo poi saman lo chuan RALDOTAWNA lama chuan alum phengal top top maya RALDOTAWNA po achesol thelani RALDOTAWNA chu persondor pa chuan a kol nam chu han vai zoka rozi gamban puam velam chu a thau lang hok khop chuan kol nam chuan a atlet a loi mai rozi nga po chu aban puam pahnih tanga thisen luang zoi zoi chuan reilo te a khom mu ati fialo ngal roi roya achem chu ahum na thei to lo thisenin achem achia nal tak zuya chuan akut khing ni chuan a han hum le a thei top tak mek meu chuan malam chu aron baile ta pop pop mai RALDOTAWNA chuan ul sam taka lo kun niam san zavin ma se rozi ngai ro chuan achem chu ahum nget thei to lo wang chuan achem chu apit chuak da dai mai RALDOTAWNA loading chuak le che chuan rozi nga hroka tak mai chuan a kol nam zum tak mai chu a thil tlang ta zok mai rozi nga po a hroka tanga thisen ron chik pot pot chung chuan a thing thi zuing hal nok maya RALDOTAWNA chuan rang taka a kol nam chu phoin a han vir pui zok maya rozi nga lu chu tual lai chuan atla khuta lui lui mai chumi zo chuan ami man telama kal ngalin ka thutiam chu ka hlen nge yanga ye tlangwal te u an beng ding lam theuka le pro le a han ti chi mai chu loi tlangwal te chu an tre te sel chul mai si tlang pui wal rol te la chu an lo phur ngang maya ho dol pa chuan loi tlangwal rol te chu an bor ta ngal hoka an han kian san deuh chuan an beng ding lam chu soilo an beng ve lam po an lo chan deuh vek man to mai thisen koi noi chung chuan RALDOTAWNA chu ngaidam an dil ta roi lama RALDOTAWNA chuan khoi kho nge indi ka zo na dik takhi min chhane ro chuan in nu na ka zoang ti in alo chang fak maya loi tlang wal rual in ti te chuan thi ai chuan dam chu an lo thalhel ngang aniang Pasaltha khiang zol kho kan di an ron ti chuak ta sap lama RALDOTAWNA chuan ani le eng wanga min ron bengot ngai ni tu thu pekin nge in ron chua a han ti le ta ka chuan an zinga pakhat chuan a thian te tong khal hlau tak ni om chuan an lalpa in khwal jin te ka tanga thi le dar an nga thu a hriat awanga chiphur turanga in soin thata ka dora an ro lu nei zong zong te ruk chua sak tura ron tirani thu han soita ka chuan RALDOTAWNA chuan in van doi thin takem o laldu am le pam ham noya in cheng chunia le ro sum wang mai in nun na thleng din punder thonga ada adu na cheule nun na lut lo mai hi in lal chu tunge ni han ti ta ka chuan pakhat chuan kan lal pa chu lalwan khama aron ti vele ta khofing po cha fel nu chuan khotol mi tu po tuala an ron khat tek to mai lalpa chuan anin belai te poka alo thir ve reng to a RALDOTAWNA chuan in lal chuan min ma chon nge angai don ani in nu na thua ero chuan ke chuan eng ma thu nei na ka nei lo kapa thu nei ti pain apa lam chu a han hoi ta zawa lalpa po chu aron tong chuak ve ta nge mai nang ni mi ten om le du am lu tu ka wanga ka khua mei wa pa chan te uzia ka mu hian dam tlak po in nek love thin rim deuh tak chuan a han tia khiang zol wa rol te chuan anin chhir thu le lal thu pek an hnel theilo wanga ron chuak ve mai an ni thu te soin ngaidam shram tur chuan an ngen ta lom mai lalpa po chuan chu tiang mewa ngaidam dil ta chu a han entry na an taksa a an tlangwal ten chin chiana an siam sak to nuwa thataka chu mai chu aril ruk le ta zok aniang ole tuna china chuan kan lam hoya hriam in lek to don lo chuan kanun hramang cheu ma se in khua chu kan la ron kai nge yang chumi huna ero chuan in lalwan khamalu chu katlangwal te hian lo hon nge se ka du ani atlan bo ni po in a na huna pianga kan zui zel don ani ti in lo sil don ya han ti ta ka chuan khiang zol wa rol te chuan lalpa du lian thanga chu lom thu sil pa in keni ho chuan thi pha don po ni la in lam hoi chon ral thuam kan choi to ngai lowang an lo te clear hloma lalpa chuan chu ti chu kan chiteng sai
in a kho theu don ya in lalpa chu in pe don ni o an ro sum chu an lo phal lova he ero chu kan ron hone tiang chu a han tia chumin hu chuan tlangwal chuan lalina an chiteng sa chu anip tia theu chuan an a tir taloma mirulak semero chu an pilet vek thunga ni loi tlangwal te tia in chal khiang zol tlangwal ten an khua an chua san nu chuan lalpa chuan afapa RALDOTAWNA chu kovin taite van khama tlangwal te kha an khua thlengin zui ru ula an lumin ron honang che in zui nga lo zogin an lo tlan bu pal hlawange atita cher mai RALDOTAWNA chuan kapa idu dana ni te chuan ka thian te rang takin kan khom ngaleng otile chua chu rual tangala lalnu po chuan afapa RALDOTAWNA pai tur chu fai sa thanem tok tak mai alo fun sak boka ti chuan sarep te nen chuan a fun ta theu mai RALDOTAWNA chuan a thian te ho chu an khom ngal zungzunga zantam riak fai sa nen lungdowa i chuak khom ngalong utia a cha nu chuan ani po rang takin in lama chuan let le in ral thuam kam kim nen chuan a thok chuak zui ve ta ngala lungdowa a thian te chu alo ngak ta a thian te nga pa chuan aril ruin in do hian top chin reng anei thelo chu ni e thisen chuan thisen ve ka phut let si ha chol na hun po om lovin kan khotan hian ka be zel alangai don chuni siamo hring nun hi chu ati wong mai a thian te an ron thlen kim nu chuan loi tlangwal rualin ti khiang zol wal rual te nu chu zuin muang chang chuan an kal ta ngala RALDOTAWNA chuan phim phur takin zuila kan zui ti hi shelo se thlamuang takin horo se sather hlo kan muni po in thal che in mangdonia mai lu tuk lowila thange ma se in mitle in bengero phim khur takin in chikar toni o phim khurna kan hlo tur ani lo eng thil po ma chon thutila tuma chi ai lovin tlan mun siam zung tur ani hero wong regila kan thian pa tlan san ai chuan atop thlenga din pui tu ni kan tum zel tur ani in thinlunga zamna le hlauna a om tur ani lova huai sen na pai rengang cheuti in a fui pa mol mola lui pakhat an chui thlen nu chuan chulai hmuna tuk thuan bot chai mai chu thazo ka an hriat awang chuan ei rong chu rang takin an bol ngal ta sok soka an sare pai te chu thuk phum sok sokin a thenin luya chuan sangha mi atan ti in an lo ka boka anei khopsan an man nu chuan an han chhum le chuk chuka ei an pe chuan ei ngalin muang chang chuan kalzai an rel le ta thui po an lakal man lo tia chuan na thel han de rop thom an hriat ta ka chuan tlangwal ta ho chu an ding ta thap hlom mai an ding pel or tia chuan an zo kong tuma chia mai chuan rol ngan lian zet mai hi aron thleng thlata pot mai RALDOTAWNA chu arang mangkhen chuan alim chok ngal zok maya rol ngan chu amaya manin a han thing thot maya abula thing kong lian zet maya chuan a han vuak chil le zet chong a thape kana boka rol ngan po ari tur mai a thale meu chuan rol ngan po chu thisilo chelei theisilo chuan a zoi ta nok maya an han bel chianga alian thain a sei le maya RALDOTAWNA chuan tangkaina alom ta ka ti in a ipte puya chuan ak thata mia mai chumin nuwa chuan an nu chui lai lam bok chu chhunzom le in an kal le ta zarzara tlai ni tlak don swar to a chuan ruam rai nuam tak mai chu an lut ta hlal mai chulai mun chu alo thim khup maya an an kal le nu chuan bung zar lian tha tak mai le zar on du mai noya chuan ria mun sual mai chu thadona an theta wang chuan buk po zar boi du lo chuan chulai mun bel chu an antify thuaka Pasaltha hula anti tur ti sangin a then tui an lo soya a then tu thing tu thanem tok tak an lo la boka RALDOTAWNA chuan zammu ka le sang lian te pani in te chok donem niang an ti chuan an ni pani po chu I helovin an chuak zui ta hala thui fe an kal nu chuan sangal niak thar lam tak bi zui tur chu an muta hlak mai rai po an bi ma chuan sangal lian thazet mai hian an malama tang chuan aron phin ta mai le an ni pani po chu in ring man hek lo le tlema an che sual thelani an pe po lek ko man lo chuan
an bula thing phena chuan an zuang son man ta ram chawa sanghalin atuma theltir ria chuan rang taka ronin herle in aron lim phele tamai renga ma se chu zet chong zammo kale sang lina pe chu a chuak rol ta thot mai an zon aron thlen chuan chu sanghal chu aleng or hi ni to mai Pasaltha pani zet chuan an tum chu an thello chiang hle mai alung po hoka fei pani aluta kha zong nuk fei bik tan po dam puina chi zia jang hek lo le zammo kha chuan sang rian nang anuki han chat batte alo ti thoi maya sang ri la chuan u zok yoma nang ma ge le aron ti tak ta chuan zammo ka po chuan a thal chu phoin a thal chuan chu sangal chat thamek chu a han ka chil le zet chong a thi chiang takher mai le a thi fel nu a chuan zammo ka chuan sanga keini pani tan chuan a rit le mai don sia eng tin nge kan ti ta khang kan zor lui mai don zok nge a han ti chuan sang ri na chuan thian te hanin pun boi ai chuan inuk zok mayang khonge thingtoi kan sa ta nge o ti in abul maya thingtoi pani chu satin sanghal leng tok lek tur chuan thingtoi pani a chuan thing an tron ko kala chumi chunga chuan sanghal chu an data sanghal po chu atlak lo nan an phuar boka chumi hnuah chuan thingtoi morlam ve ve a chuan chelin an nuk ta zoka zon ngot ai chuan tha lo hek lo zok boka an riam mun chu an nuk thleng thei ta ram maya an thian te hovin sanghal lian thazet mai an mu chuan an lo phurin an lim hlom kher mai lo phel thak sak ngalin a thenin a channa tur an lo bot se ngal chung chung boka ei chop tur an han chan ma sa chumi an chum chung chuan a rep turin sang lian deuh chu an chan le ta vek hloma ei tian pe nu chuan por tak mai chuan cho chuan bara sare tip to ai chuan saring ei chuan an cholak ati thain dur mul khat por chuan cho an ean thu hle mai a rep na turte an siama chuan sanghal sa chu an handa zung zunga an sare prim chuan chulai ruam chu a fan ne ge yang le an saru le an sachia te chu ram moi Pasaltha ta na an riam huna tanga lalu tuklawa chuan an the khom ta an sa te chu rep thokhat to atia chuan mudzai an rel taloma zanlai pel tong tia chuan sapui thom po chu RALDOTAWNA chuan a hrenghal mai renga an saru da an kheri pap mai zong chulai mun re tan chuan a ring du hle maya a thian te ho po chu an lo har ve vek to an thoma pani an ni ti riat takhian anin chu thom po chu a ring sot ta hle mai an sapek anei zon nuwa an kalkian mai an rin ve ne an sarep chu an ron vel ta mai RALDOTAWNA chuan thian te u kan ram ria chung zong min dai tak lo le adang kan zong le mai talong thi pa chuan thul ni chu sapui omna lama chuan a han the pheisaka ram noi Pasaltha te u ti na chu kan du lope kal kiang ula in ta na that ngai pokaring ti in a han aw zuya ma se an sare pek anei zo nu chuan an ron la hel tho mai le atu lawa tha em zong adu silo bonga i thian te han not late ti nat ka du lawani o ti in a han phun supa ari vak lo nuwa chuan sapui dang thoman thele ta ma se chu thoma chuan an kal la tial ti an hriat ta kha chuan an ching le ta hloma atuk jing khwa lo war chuan an sarep te chu in a semin an chuak le ta hala chhun cho fak thlengin kalang o RALDOTAWNA ati wang chuan cholovin an kalta zarzara cho na mun rem chang an mu chuan a thenin tuite an choya e rong ten bola an han e fel meu chuan ni po alo herve boi to mai khiang zol wal rol hota te po an liama bel tur dam doite zong pa chung zel chuan an kalhloma an liam ai mai beng nei tolwa khwalu chu an hre tak zet zet ani khwa a an chung te tolo ni se zong an let le kher to hlom lawang le an tura an seng mek ani an nun em po in ala tur lawati in ti pau khawli tak chung chuan malam chu an pan ve bek zela an liam bel tur po an bel to in ramdam doi lampang po an mu thei ang chu an lak khoma an zeviau hlom mai ma se an duang ero chuan an kal so to hle maya a thei chen cholowa kal ram zel chu an tum ve tlat ani
sitlang val rual te ro chu muang mara kal anin ti po chuan an thleng thui man viau zel maya an nu chui po chu thar sot hle ti an riat chuan an lo ngai hle to ti chu tu hril hriat an ngai hlum lo thom dim zokin an zui zel maya lo sul ho hun om vela chuan an nu zui lai chu an mu pata reng renga an chol ti an hriat chuan an ni po chu an chol ve ta ngala RALDOTAWNA chuan an zinga thing thei ber mai zalhe chu khwa han chuan tur chuan han thila zalhe po chu I helovin abul ngaya thingkung sang ber nia hriata chuan apakai tangal zung sung mai zalhayan du to ka athlir nu chuan a thian te bulat chuk thlak pa chuan khwa chu hnai te a om to thu chu a han soya ma se an no zui te ho chu che chua zai re lo chuan an la thu that hlom mai RALDOTAWNA chuan en laya khwalu an zakani nge yang a poilo ve lalin thlengin kan zui thei thung don lom tiru kan chofun kha ei phot tiang uti in an chofun te chu an thetin an ei tanghal mul mula sitlang wal rol te hian ralrama an hnai to hi chuan zinglama zamria tur hi an kep vek zel thina a chan po an mei chem rim an lo hriat pal the wangin a hrana erong bol ngai to lo turin ti hian an ti mai thina ni hiang zol tlang walte an che chuak an mu chuan RALDOTAWNA po chuan tiru le zuila kom kar thim lai zel belin lalin thlen phei kan tum donia min lo mutu anom palani po in thom chuan nep thiang berin kan che chuak donia ti in a koi te mi som chu a han thril zung zunga hiang zol kholu khan an thlen chuan ral veng po nom lem lova an khwa chu aral mong viau ni chu an ring thiam hal mai renga midang mu lo thei turang berin kom kar hnuai chuan an tol phei te zel mai lalin hnuai an thlen chuan in sem darin thom a han ngai thlari phota lalin chunga chuan lalpa chuan chi chau mo in lo hona ati khur khur tamai ani ka thi le dar ken tir chokha khonge om tak an ti chuan tlangwalo chuan kan thlen tir khan lom thu soinan kan Pasaltha ro zinga khan a hlan vel diam to a ti ina han soya lalpa chu a thin rim tak zet to ni chu po ka chan bok mo khonge ro zinga te reng po chu ate ta khur khur maya tlangwal pakhat chuan hlau thong deuh tak hian an Pasaltha RALDOTAWNA nen anin ma chona anun na hlo ta ni kha alo te ta ve mak mai lalpa chuan lak lo hlom lutuk nangni po chin che ve ik na nge inga tinge in lu te kha in tuam bur mai ni a han tia an lu tuam a han phel sak zet chong beng reng an lo nei to lova midang po chu an en sak nu chuan thinrim tak hian in chunga hetiang te tu khwa te hi tu khwa po ni ro sek sek min tham lo man chu an ngai tura de ar tal dan chi khat chaw om hlei lem in mel po ka mu pe hlom lo chu chuak rang ro an ti khur khur maya tlangwal pakhat chuan lau thong tak mai hian lalpa sitlang lalpa in lo in ring ro se alu tan turin ka tlangwal te ka ron tir done ati ti min cha e an ti nu chuan an chuak ta vek loma lalpa chu a thin rim a so sang le ni ti hriat tak chuan chuat lai chuan a veiton sek maya khanglang chuana lo ka ro se chuti mai maya kalu hi lak thei ani hlei nem ati ta tun mai lal khon bol te po chuan chutiang teka an lalpa thin rim chu mungai hek lo le trongai na reng hrelo chuan lalpa chuan tlangau pa chu valu pa le an Pasaltha khwal thanga chu han ko tira khwal thanga le valu pa an ron thlen chuan lalpa chuan ro zinga le a koi te ramu chanchin a hril zung zung nu chuan tuna hian ka unaw pa te khwa pan turin tlangwal pahnih kha kal ngal sela arang lamin an Pasaltha te venge nang cheu naktuk lama ka khokhan zong song lu theina tur pin phui vek tur ni bok an ti zui ngal mak meya RALDOTAWNA po chuan anaw te pani chu chulama lamkal an tir tur te lama chuan kal turin a han mit me zuya zui ru tur le ting mit zui turin a hril ngal boka valu pale an ko Pasaltha khwal thanga chu chuak ngalin zol buk lam chu panin tlangwal pani chu an tir chuak ta hala zol buk atang bi pani man mo taka chuak te chu do kula le chuan vora chuan rang taka zui ngalin
lung do lam chuan pan tang hala lam kalam ti ta chuan in lama an hriam le ma mo vel lamin an lut koi zoka lung do lam chu an pan dun le ta zoka lung do an thlen chuan man mo taka kong tum zo tuma an pan mek lai chuan an sira chang chuan tu emo hi aron lang thuta an han en chiang chu an khom mu nun berani ta do kula le chuan wora chuan ne so taka an ring chu an lo thruai tlia sakta kha chuan du lo le ma se an non chu an thla ta thawani phim khur tak chuan no thupin an ruang chu mu mai thailo tur chuan an thuk ro le tanghal wata RALDOTAWNA te po chu in sem dar ngalin mi pathum lalina lo tur chuan an in bo se tanghala RALDOTAWNA sang lian le zamwa ka ten lalin chu dil boy ngai lo chuan an dai lut ngal tong mai an thala tin ko wa chung chuan beng cheng siam lo tur khan an thil zuya chuti lo zong ka thal phang hi in dong nge yang ati wat tara mai khiang zol khon bolu pale lal chu kwa chuan an be seilok lo thil an ton tak thuta chuan ham hai tak chuan an lo thir hot maya RALDOTAWNA an lalpa van khama beng a her tak soka chuan lalpa chu har chok zokin tu tenge in ni kallal in po za pa lek lawa in ron lo lu roi mai le a han ti vin tor maya RALDOTAWNA chuan si tlang pui ro sum I ta wanga I Pasaltha then khat nuna an chan te ka I riam I poi khoi wang hian I lu hi ka hon ngei dor ani Pasaltha te lutna chang po thiam phalo lal ditlak poi ni love I lu ka lak lo chan tur soi tur nei em nang ni a khon bolu pa te hian he in lal du amna khat hi in thlop zuyang mo ang khat tekin ni thi pa chuan a han mel kwala RALDOTAWNA chuan zakhu male sang lena chu a han mit mei zewa chung khon bol te le lal chung ko ho chu an phuar bet ta vek mai an thoma chuan khotwal tlang wal te chu lal tu la chuan anon tlim mur to mai an hriam nen chon lalin chu an ron hwal ti ti to a ma se an rin lo lam atang chuan thal phang chu ron thlok chok zok zokin a local ngai ma sa piang chu an thal ngal top top zel maya chu thal la chu khoya tanga lo chuak nge an hre mai thei si lo mang ang tak chuan tunglama chuan an dar le hak hak thin aron nai ngam mai anam tak lova chuan RALDOTAWNA chu ach lalpa chhip sama chuan thamin tuna hian ilu katandona kapain ilu hi hon turin min ngena wangin kati mak moni a han tia lalpo chuan hlau tak zeto anu pui fanau te chuan zangai sham turin RALDOTAWNA chu an ngen lom mai ole khazung kha ton tumatana Pasaltha RALDOTAWNA kanon da theite chu anile ta e